chak tiang ram dai pasal tha sang than khu ma bung som ni le paruk na nula chuan thana i han jin chua huna chuan han fim khur hle ang che i thian pa buan kip thang kha chu kalau hre ve to a kan thian nu nen hian thian thatak an ni a mi thatak ani asin a huai senin atlawm ngai hle boka ma se i hria reng tur chu ama tu anga a ama phiar du tu po an om thaya an laka om dan tok i wathiam don nia kal lola ti chu ka du hle mai ti in sang than khu ma kau ki chu ngeng deuh tal tal hian a han soya sang than khu ma chuan nula chu han mel deuh zok pa hian i ril ru ti ha lutuk du su eng em ma kan ti bik nang a thu hrimin poi ho nen khan in rem nan sawi tan lo ma ila thu in rem na kan siama chu tiangin ril ru chhia chu an put karing bik lo tin an pasal tha buan kip thang kha midik le huai sen tak ani a rin ngam ani ngei po karing ti in nula chu a han ku deuh na pa chuta han nui dun verin nula chuan khochak lama kian mihring ni lo keima ni ang hi thian kanaya ani chuan buan kip thang po kha a hreviaw wasin ikal tur thu hi kalau hril don nia ti in an pia lam hlatak chu an thlir dun wangwanga chuti lain sel thuama le riliana chu thui fe an kalkual hnu chuan toitora masa chu mu in sel thuama chuan chu a changa riliana thungero chu luite hnar lama chavin ratlan a hmu mai lo awang chuan sahnu that deuh na laya chuan a thuta a rei po a thut ma chuan a thian pa silai puak ri chu a hrengal mai renga rei lo te a chuan sel thuama chu a lo kuk raya riliana chuan vapan hnai thuain sel thuama chuan sakhi pachal chu a lo kap reng mai hi a lo ni a sel thuama chuan atlai to lam tho boka isahnu chui po ngei to lem lovin kalau kuk ta mai ani e a lo ti chuan riliana chuan e khai sa bei sein kan wa ka sa kan ka to a hnu ti in sakhi chu a han koi let vela akianga ram hrui om chu thatngal zungin a ke chu a phuar ngal mola sel thuama po chuan a sakhi ka ngal ru chu a le ton chuan a han khong tiaka chuta ama bok chuan hetianga angal vuak lia hian puak anuam bik a han ti a an thian dun chuan sakhi chu puwa in kholam chu an panta a kot chua an thlen chuan lungdo hmuna chuan han thu thlan dain kho chung lampan chuan anin zui lut le ta a chuti lai mekin sang than khu mate sum hmuna po chuan apute a ho chuan sa an lo chan lai mek boka sang than khu ma chuan sathar alo ka phi alo ni ti chuan zana chuan sang than khu mate thian ho chu zolbu ka kai le photin leng len ar khuan hnu chuan suaka farnu ravi rim turin ravi te in lam chu an panta a lim taka in komin an khuwa si pui khonom ziate an lal le khon bolu pa te ro rel thiam ziate chu tui takin an sebro tui hloma chutia tui taka an ti bor lai chuan leng hnot ar po alo khuang le ta al mai ti chuan kham lo tak chuan tin zai an rel le ta a sang than khum da thian havin zolbuk bo bel an bo liam hnu chuan zolbuk ngak walu pa le pawalai te po in ti lo vorin kham lo tak chungin tin zai an rel chhun zom ve ta boka chu mi hnu chuan zolbuk riak tlangwal te chuan mut na siamin mut zai an rel ta ngala si pui khuwa hi sa le ra laka ti buai tu an em ri lo awangin zolbuk riak tlangwal te po tui takin an muhnar suk loma hun le ni aliam chho hret zela pol del ruwa po ata chho tan le to a ni hni ngot asu hnu chuan ani thum na tlai lam nitla tur chu reilo te lo lang iarin a hnu loka chuan kola aliam zui ta mai boka zanria te anei kham hnu chuan sang than khu ma chuan voin tlai chu ni aron lang ta boka naktuk lam chu ni khuwa po a au deuh tura ngaila natul em a lem lo boka mong mual lam zuk hru tila a tha ang tiril ru no chung chuan zolbuk lam chu apan naka zolbuk bo bel a bo liam chuan a thian te
sel thua ma le rilian te po lo om to in rei vak lo an thut muan hnu chuan lengi run sang kai turin an chuak zui le ta a ti chuan chu mi zan po chuan lim takin hun an hmanga leng hon ar a khon tak thliai hnu chuan zolbuk lampan le in mutzai an rela sang than khu ma po he mi zan hi chuan amutui hle ani ti chuan atuk khua alo war chuan ma taka thavin in lam apan thuaya tuk chuan te bar zok zokin a bar zo chuan chofun lian lo zet le sakhi rep thuk phum chu akin asilai nen chuan mong mual lampan chuan a in hol chuak zui ta a akhat tok chuan ruwa chu atla le thina ti chuan muang changa kalin luite a thleng thla a apia lungmun le kham cheng chedeu la ya chuan puk lian fe atam hle maya chulai vel chu khua anuam lo nen saza I lo vel chuan an bel chuan aringa chulam chu a hrut zui ta a abei sei ang nge chuan saza hnu po thar tha zet po chu alo om nual mai renga ruah sur nen anal dewa wang chuan a man mo thei bik vak lo ani thom dim le fim khur tak chuan malam chu apan zela ahma la deuh taka chuan kham hi a oma chulai kham nei lam chu apuk deuh rui mai le ngala chu mi lam chu fim khur tak chuan a nei chho zela puk chung a han bi dek nu chuan engma a mu tak lo awangin awa nei chil thuaya chulai kham puk nuai chu a lo hul thakher mai sajahniak phut dup mai te a ek thar tak te le a bo na bel hun mai te chu a han thlek kual le thuaka a hnu ma tang chuan zan masalama po heta hian ariak nge ani hi atisapa chuta saza chu phak thei in bei sei deuh tak chuan a hniak chu a chui zui tan ta in chung dung po akal man om lawe a chhak lam lungpui lian fe pahnih in sirup mai atang chuan savom chu hu khom homin alo tlan chuak ta thut mai le chuta sang than khu ma chuan a silai po tin mu mal man lo chuan a han met puak ta thor maya savom chu ka lo ang mai chuan a huk chun zom le ta hum mai le sang than khu ma tan la silai han so le na man a om to si lo asamim ipte atang chuan a chempui chu rang takin a phor tavat zoka sang than khu ma chu savom chuan ron pan na in rang tak mai hian amazona chuan a ron dok phei zoka sang than khu ma chu a ron hamta adar chu a thler phei ngal ta duai maya savomin apom chil lo nan chuan ani po chu rang takin atol hnung ngal thuai boka savomin ron zuan le atum lai tak chuan savom lu a chuan a han sat tapop mai le savom lu ru po chu arino chok thei hial ani savom po chuan sang than khu ma tol hnung le tur chu amal puya chuan avun pui chat thotin aron ham man ve tlat tho mai chuta achem chu rang taka la let le thuain a han sa zui le ngeng maya sang than khu ma kut thlak chu anaboka savom po chuan a bei zui theilo ani che kang chu omze nei lo chuan akut le ake chu aleng ta vak maya ti chuan a thlang dewa chuan lum thla in a ruam laia chuan a rum tangul ngul mai reilo te hnu a chuan savom po chu a hnuk a chat to ani ti hriat takin a thom chu a re ta mak mai sang than khu ma chu savomin a hamna awang chuan thisen chuan a bual hu zui mai si a thisen chuak na saluduk chu ti phui tumin a diar chu a han phela amal pui chu a han tuam zui mola chu chuan a thisen chuak tam lutuk tur chu a veng ve deuh ani ma se a thi ero a top mai thei si lo abula thing tuai kezung pui tiat nel nol chu satin tianga chuan a han manga kholam pan chuan in hol chho chu a han tuma ma se chutia a han thau kang chu thisen a hlo hnem em awang chuan alu chu hei deuh chuan a hria a chuta apia dewa tang chuan kukri a hreta chu theilo chuan a han chhona chu mi hnu reilo te a chuan an khotlang wal pahnih kap thanga le zahlei te chu an lo thlenga sang than khu ma chu thisena bual nuai chuan an ron hu a ekhai o
liami tuara ni mo ti in sang than khu ma chu an buai pui nga la kap thang hne na chuan thil om da na han hril chuan sang than khu ma chuan ka fim khur lo wang ani ti in a thut na chak lam chu han mel deuh zukin khilai lungku a khian savom alo toma ka han chho kha a kobul ka thlen khan min lo bei thut maya tlema ka kholo tre palom le ka in veng zo lo lam chu ani a han ti chuan savom chu a kalna lam an han zo chuan thlang lama alum thlak na chu a han ko ka zahleia chuan atisen chuak ti zia om nan adiar chuan adar vel chu a han tuam non sak le nok noka chuta vaibel te han bak tirin an thian dun chuan sang than khu ma chu zon an han tum ta a an kiang vela ram hrui te chu chat zung in thing tuai ban puam tiat vel chu satin hlang pak siamin an zon ta a sang than khu ma chu han tang viu ma se athisen a chu hnem ma wang chuan atang zo talawa chutia an zon lai chuan sang than khu ma ti sen chu ala chuak renga khosik chuan aron tham tan deuh mai ti chuan khothim ma chuan khua chu an luta sang than khu ma te in an thlen chuan sang than khu manu chuan chutia afapa an lo zon lut ta mai chu trap chul hian alo chhona an thoma chuan then om khoveng te po an lo kal khom ngal thuaya kap thanga chuan sang than khu ma chu ngei tu om ani lo thu chu anu chu a han sila ti chuan han boi som ngal thuain sang than khu ma chu zufang an han tul chuan a chaw lu tuk po chu aron har ngal kok chuan a hriata zanria bar hun om vela chuan sel thuama rilian ale lian khothanga te po an lo lang thuaya an thian pa chu kong le lama chuan an han dem leka ani a thian te tel lawa ma ania tlat than a ching tlat zel chu an han haw le deuh ti a chu mi zan chuan an bei sei lo deuh hian lalfanu ngur pui le lian pui po chu an lo lang nol mai boka zo artui chu lo hum lut tratin lalfanu ngur pui chuan midang mit mai po aveng thei to lo anima na sang than khu ma bula chuan ron thu in akut chu aron vuana sang than khu ma chuan tong har sa ti deuh tak chung chuan khai ngur pui in lo kala ni mo engma ka ti lave ngei tu om po ka ni lo wasin alo ti a ngur pui chuan mit tui nam tiam chung hian i thatak zetamo ka hlau thong lu tu ka sin alo ti sapa sang than khu ma chuan ka tha ka zai hoi lo leya ka in tipal mai ani alo ti ve thuaya chuta bol pu po lo lutin khoi nge lo kiang deuh te u ti in sang than khu ma chu dam doi te alo ken sak mang chuan a han en kol ngal zunga a hliam te chu han hnoi sakin bol pu chuan sang than khu ma chu thisen a hlo na sat ma wang chuan tong lo tur chuan a hrila midang hne na po chuan kan dam lo hi a chaw lu tu ka nge tong tam ri lo se a tha lo be tam ri lawang che u ti in a hril hloma ti chuan zana rei tak deuh hnu chuan ngur pui le lian pui po chuan trin zai an rel ve ta a sang than khu manu chuan kong khar thleng chuan thla in kong khara an chuak tur chu ngur pui chu ron le hoin chau mel taka sang than khu ma mu chu a han en le ri a rilian a chuan sel thua ma chu han ngok zoin ngur pui chu a han mel ang rula zana rei ta bok nen midang zong chu ho vekin sang than khu ma de thian pahni sel thua ma le rilian a chuan sang than khu ma chu an ria pui ta a sang than khu ma po chu tui tak chuan amu hi la chutia sang than khu ma ber amut thei ta ka chuan a thian te po chuan mut na siamin an mut san ve ta a zanlai ar khuan ma deuh om vela chuan sang than khu ma chu khosikin aron mana atun ar mai sang than khu ma ron har chu adang alo ro huam maya chumi awanga lo har po chu ani reng ani tui in tur chuan tho chhuah mai chu a han tuma amut na atang chuan a han in nem kang dona adar le lam chu alo na phian mai
chutia tho tuma atal velna chuan rilian chu lo harin alo pui vata rilian chuan han thut tirin tui chu a han intira tam tak pelo chuan zufang tuitling chu a intir le ta zoka chu mi hnu chuan mule in chu mi zan chuan engma har chatna dang an nei talo atu ka chuan sang than khu ma bei tu savom chu chui zuya tha nge chu an tum ta a pasal tha za sangan ma a hruaya mi pasari vel nen chuan savom liam u ma ti hlum nge tum chuan an thok chuak ta an zinga chuan kap thanga le zalhaya po an tel ve a savom le sang than khu ma in noina hmun an thleng zet chu a pe thian alo pesul maya thisen te chu khoye molai la ya chuan hmu tur ala om pheu pheu boka kap thanga chuan sang than khu man savom lumna a ko hmu na lam chu a han hril hloma chuta pasal tha za sanga chuan ma hruain chulama chuan an chuka in chung dung om vel an chuk nu chuan an thlang loka savom lo let ngut mai chu an hmu tamai an han bel chianga sang than khu ma selai mu khan anak thola alo fuwa chu mai ba ka a hmui chu sang than khu ma chuan alo chok mok mai bok alo ni savom chu an han kuai leta alu po chu alo insat kaw ruwa mai an zinga tlangwal then kha tho chuan savom vun cha te lul nen sang than khu ma chu avasat na em vele an ti sap sap hloma ti chuan savom zon na tur thing tuai chu sat nga lin savom nen chuan kholam chu an pan ta hloma savom chu alian boka a rithle mai le nga la kot chua lungdo hmun an han thlen chuan an han in ngata chol ha dam hlekin chu mi hnu chuan pasal tha za sanga chuan savom hlado chu ring le fia leng long chuan a han cham ta wanga sang than khu mata in lama ve thung chuan suaka farnu ravi sel thua ma le rilian de chuan sang than khu ma chu an lo thut chil ran thunga piram moi le a thian te kum upadeu le then om depo an lo chuang kai ve nil nial hlom boka chuti lai chuan ko chua lama savom hlado cham thom an riat chuan an pasal tha hliam tu chu an ti hlum nge ani ti ria in sumhmun lama chuan an lo dak chuak thap hloma reilo te a chuan savom chu sang than khu mate sumhmuna chuan an ron khat tarup mai savom an han en chian nak chuan alu lo insat khirua mai te a hmui ru no lo in chok mok mai te an han hmu chuan savom le sang than khu mate chu an in nuai hle ti chu hril non an ngai hran om lave no pang deuh te le mei chia ho phei chu an lo chek tlak tlak hloma savom lu tar tura siam an han tum chu alu ru chu alo ke tlanga hrui pui hmanga tron khom lo phei chuan tar tla ka loi alo om lo hial ani sang than khu mate kong khar chung le bangvela salo in tar khat bu mai zinga chuan savom lu po chu som don chu a in tar ta ti chuan a zan hni na chuan sang than khu mazmutui lai chu chiang em mai chuan a har hlol maya chutia a han har chu thut chua a han tuma ma se abula chuan a thian nula mel thatak kha alo thureng mai sang than khu ma chuan mak ati hle maya eng tiklai khan nge in chunga alo lu ti te eng tin nge tu ma chuan nula lo lu lai chu an hriat lo le ti te angai tu no nawa nula chuan sang than khu ma ngai tu na chu hriani om fashanin a han nui sen sena imutui lutuka kati har du lo che alom a han ti a chuta sang than khu ma chuan eng tia rei nge I thut to ti in a han zota nula chuan ala rei hran lave ti chau chuan a changa anui le sen sena sang than khu ma chuan anu le zam boi chu a han ena an mutui hle mai si a nula chuan sang than khu ma mal puya hliam om chu a han ena a hliam chu zut sakin sang than khu ma chuan adam huai chuan a hria a hliam a zut zong chuan nula kut chu a eng deuh phet chuan a hreboka chu mi hnu chuan a dar hliam chu ron zut le in a hliam chu a dai song hian a hria a nula chuan naktu ka tangin I hliama hian
i sajalei rep kha i hnoi dawn nia chemte in i ziat thla anga chu midip chu i hliamah kha ni belanga i tuam hlan dawn nia a han ti a khowar lam ar a khuang clear daw ti chuan nula chuan ka kalsan ri photang che lo dam vatla kanin hule thuai dawn nia a ti a chua san ta a atu ka chuan sang than khu ma chuan anaw hnena chuan sajalei chu a han zia khok tira a zia na dip chu sang than khu ma hliama chuan an han bela he mini atang hian sang than khu ma chu adam chak hle mai kar lava chuan a hliam te chu a hil ngal duak maya zamboi chuan ka u sajalei chu i ngai hle mai a lo ti a sang than khu ma chuan ni hei wanga nia mamo huna om thei ti in sajalei kha karep ni a han ti a hunte liam le in sang than khu ma po chuan ngai a o chho le to a kho chakrama zin tur chuan a in pu cha chho tan ta ma nia kal chu tumte ma se a thian te chuan an rem ti lo na samaya zui ve nge an tum ru hle ani sang than khu ma chuan suak nu na thlan han tlo pa arem ema wang chuan a thian te chu adang reng du bik talawa chuti lai mekin an thian ho sang than khu ma sel thua ma le rilian a chu lian kho thanga chuan zui ve nge tum chuan alo in pu cha ve mek boka sang than khu ma thian ho chu atuk le maya kho chak lama jin tur chuan in pu cha in engemaw pala ti in silai hlo le amu chu an siam bel ta teu maya an hun tiam po chu a thleng hnai ta viau mai sang than khu ma chuan hliam te a tor ta ka khan kho chak lama chuan kal lo tura riak an ngai deuh hlom mana kal atum thu po chu a thian te le lalpa ti lo chuan an hrelem lo kho chak lama an kal ni tura ta na khua avar tan ir ti chuan sang than khu ma da thian ho chu zolbu ka tang chuan thom dim tak chuan an tho thema tuk thuan ei ma chuan a thui thai ang ber kaltum chuan ani nak chuak ta hloma si pui kho kot chua an thlen chuan chak an nor don tuma kot chua an pel lai te chu han ngei tua kirin an hun kal to te chu an ngei tua kir zui newa sang than khu ma chuan ma ruain ti te u le ti in kalzai an rel ta a kho chak lam pan chuan an ge chepin malam chu an pan ta thau mai khodai an kalpel hnu lok atang chuan kongkam vela chuan ram ar le vashit te chu an pal thok deuh chu hloma thui fe an kal hnu chuan ni po lo chuakin mual tin atang chuan ram ar khuang al thom te chu a lo chuak nuk hloma ti chuan ti kho chang soi zelin an kalpa zela an hma loka chuan vashit chu han chik deuh hurin atlan le khut thina sel thua ma chuan khai tuk thuan me atan kan mo muang a ti in a thian te aya masa chuan han kalin vashit chu a han ve dana chuta asilai chu arit dura vashit po chu han tal phurin athi chhun zom ta chuta vashit chu charin asami ma chuan a aka kal zelin tuk thuan ei hun pa ngai aya tlai dewa chuan luite an thlenga chuta chuan tuk thuan turte buat sain an pei fel hnu chuan cho chu an bar chhun zom ta ngala tuk thuan te puar el ewa an ei hnu chuan muang changin kalzai an rel le ta a khokar konga chuan an man hmo lem lo boka konga zan khat an ria le hnu chuan an ni na chon nu hera chuan triau lui chu an hnai to hle a vashit an ka ba kha chu miram wal chunga kal an ni awang chuan silai chu an met puak du lem lawa ti chuan triau an thlen chuan triau lui chu suar tuk khuma dain kho chak ram chu an lut tan ta atu ka chuan an kal tumna jing mu chu thlen man bei sein khua athim ma chu kal an tumani triau lui an kan atanga thui lote an kal hnu chuan an tana nun na hlan tu an thian pa suak hnu na le midang an phum na hun thlan kho har tak chu an thlenga
thlan chu enkol tu le tlo tu anei lo ti hriat tak hian alo chul riap mai a thlan bula chuan han in ngatin thlan chu an han thlira sel thuam a chuan thiana kan lo kan che asin I thian si pui tlang valte kan ni e a han ti sapa an mit thla a chuan poiral an tumte he mi hmun nge ya in beina a thlen dan te an thian te le an khua mai ni lo seifa te ta na nun na hlan tu suaka thi dan te chu ngei tua ka in an mit tui chu aluang ngiai mai sang than khu ma chuan thian pa inun na hi a thlonin I hlan lawasin tuna chuan kan mel ma te kha kan ma a an bok khupa an tlom zota pial rala tang khan minron thlir ve nge yang tiro a han ti sapa ti chuan an thian te an zal na thlan khwar chu han sam fai sakin an lungrem te chu an thom thamol mola fai tak chuan an thlawa an lungrema chuan leivung te han da belin malam pan chuan an kalsan le ri a chu mini ni lenga an kal le hnu chuan khua atlai lam to in ni po kola aliam meka mi rama kal an ni awang chuan hup thut po tok thei an ni chu in ria in an ria na turatan chuan mun birulai deuh chu an zonga khua athim hnai ti chuan an van na ya siamin mual lung thu ang deuh mai hi an muta a chu mi mual kar che ruama chuan an lut thla a chu mi ruam chu korte hnar top ni in chulaya chuan anin ngata ria buk tur chu an sual chhun zom tanga la chu mi hnu chuan tua thingte an han zonga korte an in nga na thlang loka chuan tui aum ngal bok nen an in nga na chu a fu hle chuan an ria a an mei chem chu midangin an lo hmu chuan lu sei tlangwal an ni hlom si a ra la nga in an lo bei thut an hlawani chumi awang chuan ei rel nan po mun birulai an zong sam thin kha ani a tun tuma po hian lung le lung in kara chuan mei eng chuak thei lo tur ang ber chuan ei an rel ani ti chuan khua athim tran ti chuan an riana pia deuh mual pang per la ya chuan varung zan riak chu an srama chu an hriatin sang than khu ma chuan an buk bulami thang tung ku nga a hrui zai sin chu han la in thing tuai a han sa ta thang tung zai chu molmora chuan a han vala varung riana lam chu a panta a thlade tan tir ani boka khua chu athim lutuk lo boka chu thla eng rin chan chuan varung riana lam chu a panta zon mu la chu an harnek mai le nga la anu fe a chuan a mu thei ta varung hi sang taka an riak ngai lem lo boka athang siam chop mang chuan varung zan riak chu a han phi ok zok maya chuta adang zong le in pathum lai mei chu a phi ok ta a ti chuan buk lama chuan akir le ta buk a thlen chuan a sawa hon chu a han phora a thian te chuan mak an lo ti hle mai riliana chuan inin hlein buk bula thang ikam mai do ni mo ti na kalaya a ok sa ne na I lo hon tak mai a lo ti he ho chuan sang than khu ma chuan kamele kam mek laya o chei dan ka thiam alom ti in a han nui haka varung chu mai enga chuan an han pu ngal mola an sarep ken tlem la om le varung pakhat chu zanria me atan chuan an siam ngala ti chuan zanria te puar taka an ei hnu chuan an kal chaw deuh nen tui tak chuan an muta bor hloma atu ka chuan ma taka thavin tuk thuan tur chu an han bol le ngal zunga varung sa nen puar taka tuk thuan an bar le hnu chuan kalzai an rel le ta a kong mu mal lawa kal an ni boka chak an nor tuma an kal khan kha an zo le topa helai kal khan hi poi hovin lusei an ron bei nan te rol rala an ron chet po in an zo ber thin kha ani a bellem lo ma se kong ru hlui ang deuh hian a hriat thei ruaka chu an zo top mai ani
an kalkawngah chuan sanu thar lam tak tak pawh a awm nual mai a hmun khat laiah phei chuan tumpang chal lian tak hnu hi an hmu a chu tumpang hnu chu han chui zui chu an chak hle mai a mahse mi ramvalh chhung a nih bakah lu sei ram chin pawh ani si lo a sa leh ral kar a leng thei an nih awang chuan an pawi pasal ṭha buan kip thang in a chang khan zing hmuh lam chu ding takin an pan ta zawk a chhun zawm leh zel tur